A rorelna mak leh hlu chu ziaktu Sangte Ronald, Isaia bung 35 chang riat. Tin, chutah chuan lam lian a awm ang. Kawng nen, chu chu thianghlimna kawng an ti ang a, mi bawlhhlawh chu chutah chuan an kal lovang. Amaherawhchu chu mite tan a ni zawk ang. Mi zin vei vak te a ni, mi a te pawh chutah chuan an bo lovang. Fel emaw lo intih ngawtna hi mi tam tak chuan kan nei thin. Mahse, kan inngaihdan ang hian Pathian chuan min ngai thin lo a nih hi maw? Khawvela sual a lo luh hnu kha chuan Pathian hmaah tumah mi fel an awm lo. Sual bawih ni vek tawhin sualin kan khawsa thin. Mi fel pakhat mah kan awm lovin mi bawlhhlawh vek kan lo ni tawh a nih zawk kha. Chumiah chuan Pathian min hmangaihna Krista-ah a lo lang ta a ni. Mi felte lam tur ni lovin an sim theih nan mi sualte lam tura lo kal ka ni zawk, a ti a. Tih Luka bunga chang 32 a ziak kan hmuh ang hian Pathian felna Krista chu ngai pawimawh lova mahni felna ti nghet a, fela lo inngaih ve ngawt a vanram luh tum te chuan an la ti sual dawn a ni. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna ah siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen tih Korinthon khat bung khat chang 30 ah ziak a ni. Krista chu misualten felna leh thianghlimna kan lo neihna awm chhun chu a ni. Kawng dang reng reng a awm lo. Lamlian thianghlimah chuan misualte chu tumah an kal dawn lo. Mahse, Pathian hmangaihna avang chuan keini sual a tlu tawh. Kan sualna hria a kan thianghlimna tura min pek Krista rinna a awmte chu chutah chuan kan la kal zawk dawn a ni. Pathian remruatna hi a felin a tha a ni. Kan thil tha tih hmanga Pa hnen thleng tura inngaihna hi mi tam takin kan la nei a nih hi. Krista-ah a nih loh chuan felna reng reng kan nei si lo. Bum hian i awm tawh lovang u. Rinna lovin Pathian lawm zawng mi a nih theih miah loh tih kan hria a ni. Chuvangin kan felna zawng zawng thleng hian kan sim vek a, kan zawng zawnga thianghlima kan awm theihna Krista-ah hian intulut tawh zawk ang u. Krista thihna leh thawh lehna rinna a lo tawmpuitute chu sual lakah kan chhuak tawhin a thianghlimna tawmpuitu kan lo ni reng tawh. Amah rinna a awm lo tan kawng dang a awm lo. Chhuan tur dang hi kan nei miah lo asin. Misualten thiam changa thianghlim leh fela Pa Pathianin min ruatna hi kan aia rawn inpe, a fapa mal neih chhun kan Lalpa Isua Krista chauh hi a ni. Amahah chuan kalin min buatsaih lawkna ang ngeiin i awm tawh ang u. Johana bung 14 chang ruk leh chang sarih Isuan a chhang a, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo. Kei mi hria ni ula, ka Pa pawh in hre tur. Tunah zawng amah in hria e, in hmu tawh bawk, a ti a. Efesi bung hnih chang 10, Krista Isua chuan thil tha ti turin min siam a, a kut chhuak ngei kan nih tak hi. Thil tha tih chu kan awm dan tura Pathian buatsaih lawk a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.